Ka chanela ka lo lom le fek chewa tun chung video a chuanin rotwai kimchi mautwai kimchi tuile osam taka siam dan kan en hauve le thung don ani video hi top thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nya tuin ti ve nge ka be se heng hau hi ka bol hlo man tu thren khatte chu an ni a marcharo so thing purun sen le chu chhum min sa purun var an ni a chuan hmasabera chuanin heng kan bol hlo man tur te hi kan hair som masapot dona grinder a hianin kan da lu tang kimchi hi ka siam tam lu tuk don lova ya chu wan chuanin bol hlo hi ka hmang hnem lu tuk don lova ni kimchi kan siam tam dan tur a zir khanin kan bol hlo man tur hi chu atamin a tlem theya kha kha chu ke manin a om tok kan hre thiam tura ka ngaya ka te thlap thlap lova purun sen kha pum khat lian ve deuh hlek ka hmanga chuanin purun var kha bul khat le a chan ve ka hmang boka chuan hmarcha kha chu kan duh thak dan a zir kha ni sela chuanin chu chhum min sa kha kan hmu anga lian vel kha ka hmang bawk ani kutum tiat lo hret ang vel kha aniang hair som anom zawk na tur khan ka hmet som deuh hleka chuan tui ka lei lut boka tui kan lei lu khanin hair som kha ti nuam dawna a ti kawi tha dawn bawk ani ti hianin hei kan hair som chota chip that deuhin kan hair dawn nia kawi tha deuhin khu hmarcha kan tel khanin a rawng te pawh kha a lo ti mawi ni chu a lo ti eng sen deuh ta ni ti hianin kan dah hriang rotwai hi ka frozen sa ani a chuan ka chhumna tur thir bela ka da tui sa ka lei lut ani tui vota ti lo tur ania tui sa nge nge in lei lu tur ani tui sa chhum tur ani rotwai hi ka lei ang ang khan ka da topa chuan ti khan polythene a ka pek phuya freezer a ka da ti hianin kan hmu ang khwanin lak thar ang mai khanin ala hring sara hmelan dan te pawh ala mawi em em a hetianga ka da anga dah hi a tih chi reuh lutuk ani rotwai awm lo hunah khanin engtik lai pawn mautwai rotwai kha kan ei thei dawn tihna ni chu ti hianin mautwai hi minute nga vel kan chuang chho bur bur dawn ani minute nga vel kan chuan chho hnuah hianin kan duh tawk anga bola kan la chhuak ang mautwai hi mautwai kher lo pawh rotwai pangai pawh kha kan nei chuanin kan hmang theia a fresh kan nei phei kha chuanin a fresh kha kan hmang dawn nia tui hlei hlei ani a fresh kan nei tawh lova a pangai lak thar hlim ang kha kan nei tawh lova hetianga ka dah that hi ka rawn hmang mai ni ti hianin hei ka lei anga khanin ka dah tha topa chuwan chuanin a pawn pui a hmur lai kha a chang deuh hlek a chang deuh hlek lai hi ti hianin kan khe no le ani a chang tel hi chuanin a tui lova ei thei lova ti hian ka duh ang tawka kha khe no hnuah hianin a tui pom te kha ka sawr fua chuan ka sawr fu hnuah khanin ti hian ka thliar sin leh ani sin te te in ka thliar a a sin leh a hraw dan hi chu keimahni duh dan dan kan ni sela tuna ka thliar ai a hraw pawh hianin in duh chuanin in thliar thei a kha kha chu nangmahni duh dan dan ni rawh se aw ke chuanin a sin sin hi a tui ka te chu wang chuanin sin deuh changin ka thliar ani ka lo thliar zo ta a khu chuan spring onion ka chan chum cha kha ka tela chuan purun sen pum khat lian ve deuh hlek chan chum cha ka tel leh bawka fish sauce ka tel dawn bawk ani fish sauce hi fian te hnih tablespoon fian te hnih ang vel ka tela fish sauce nei lo tan hetiang ka rawn ti lan ang hmapi eng ang chi kha a hman theia chuan a hma kan lo her som sa tawh purun var te purun sen te chaw kan her som sa te kha kan tel lut ve le a carrot kan nei chuanin carrot kha sin sawl sangin kan chan anga kan tel bawk dawn nia tun chumah hianin carrot ka nei rem chan lo wangin carrot ka tel lova kan nei kha chuanin kan tel dawn nia carrot tel khana ti tui ve duh lutuk ani chuan khochak spicy sauce ang kha ka tel dawn bawk ani spicy sauce hi kan nei lo chuanin kan tel lawanga aya khanin red chilli powder te kha kan hmang thei bawk ani kha kha chu keimahnin kan nei rem chan zawk zawk kha ni rawh se aw ti hianin ngun deuhin uluk deuhin kan chawhpawlh dawn ani kan chawhpawlh ngun pauh leh a tui dawn tihna ni mai a chi kan la al lova chi al tur tawk kan al ve le ang chi hi al hnem lutuk a ngai lova fish sauce kha a al sa deuh wang khanin
chi kha chu tam lutuk lo kha kan alanga ti hian ngun devin kan chaw polang ka soi to ang khanin fish sauce kha kan nei lawani chuanin I khochak ngapi kha pek eng te ang chenga a pek khat an zur ang chi kha kan hmang don nya kepun khatianga siam kha tui ka ti zoka mase ka u hianin khatiang kha ngapi eng ang chi kho adu lo wangin fish sauce kha tun chuma hianin karon hmang zo kani chuanin chaw chi chibung war chi ang kha a hel khan kan tel bok don nya chibung khan ala hne lo dewa wangin ka tel bel le a chibung po hi chaw chi po hi kan du damdaina zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem thei kha po kha a tel dan tur tok kha chu kaimanin kan hre thiam tho tura ka nga ya ti khanin voi khata tel ngal tur lo khanin tlem te te in ka tela chuan ka chaw pola al dan te to kem ti kha kan aya al lo hreta chuwa chuanin chi ka al bel le a ngun devin kan chaw pol le ang a thak tha reuh lut tuka a thak tui tapa spicy sauce ka telawang khanin mase thak kha kan ngam lutuk lawani chuanin me hane mo chicken powder kan nei ram chan zo zo khatlem kan tel don nya kha khanin a thak lutuk tur kha ti zia om ve dewa ti dai ve dewa mase ka u hianin chicken powder le me hana du lo wang khanin tun tuma ka siama hi chuanin ke chuanin ka tel lo ve ve a tel lo po hianin a hang tui lutuka bu chhum min sa kan tel khanin ati hang tui me mani ti hianin kan kimchi siam chu kan lo siam zo ta a kan hmu ang hianin hei a hmelan dan he a mawi em em a hmelan dan a mawi ang bawk hianin tui em em ani kan hmu ang khanin ball ho hmu han har sa le hau tak lutuk po kha kan hmang lova nangni pon lo siam ve ula tu in ti ve ngei kha ka ringa in lo siam ve theu don nya o a tui lutuk ania inin chhir lawang chuanin ti hianin bura ka da tha dawna chuan fridge ah kan dah dawn ani ti khan fridge a dah khanin rei tak kha tha theia ti hianin burah khuanin bur phui tha a container phui tha ah hianin ka dah lut anga chuan fridge ah ka dah dawn ani ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka lo me me ma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te po khanin ka video hi tha in ti zong ani chuanin khongai min lo subscribe ve ula like le comment le share te po min lo pek sak ve don nya ka lom viawang ole tun chum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan safa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmule theu don nya chumi ma zong chu in zawa in ni man nuam san man nuam vek ule